Vawiin kum 2026 June ni thum khan zpm chuan kan hma lawk June ni 28 a Rajya Sabha inthlan atana an official candidate atan Pu K Laltluangkima an puang a. Rajya Sabha MP te hi mla ten an thlan thin avangin Mizoram State ruling party candidate hi a MP zui mai dawn a ni. Aizawl Mission Venga khawsa Pu Tia tia an koh mai thin Pu Tluangkima hi kum 1963 khan Saitualah a piang a, kum 1990 khan nupui neiin fa pali an nei a, an fate pawh an puitling vek tawh a ni. Zirna lamah Saint Anthony College atangin BCom zovin Trinity and All Saint College, Leeds atangin Christian Communication Studies a zo bawk. A hnuah Maryland, US atangin Master of Plumbing a zo leh bawk a ni. Mission Veng Branch KTP-a an hruaitu hlun niin OB post a chelh kim hman a. Synod-in a tihchhuah Kristian naupang chanchinbu bul tantu niin Mission Veng Branch YMA-ah President a lo ni tawh bawk. Kum 12 chhung zet Synod Electronic Communication Department-ah Manager hna a lo thawk tawh bawk a ni. Kum 1997 khan tuna zpm ni ta MNFN a zawm a. Kum 1998 khan CCF kaihhruaina in Bilkhawthlir bialah mla candidate a lo ni tawh nghe nghe. Tunah hian zpm party-a an committee sang PSC member secretary leh spokesperson nihna a chelh mek a ni. Mizoram MP atan hian vai cheng dek thiam, an zeizia hre tak duhna a lian thin a, awm pawh a awm viau. Tuna Rajya Sabha MP ni lai Pu Ke Vanlalvena hi tawng lamah a nal tawk lo na chungin Upper House-ah pawh a thawm an hle a. Hei vang hian amah ang chi awhna a lian zual niin a lang. Keini ang state MP pakhat chauh nei pha ang te hi chuan central sorkarah huhang kan nei pha tak tak meuh lova, kan MP te pawh state sorkar hmalakna hrang hrang sorkar laipuia bawhzuitu ber an nih avangin thawmna satliah aia awmze neia state sorkar thil bawhzui thiam an pawimawh hle. Chutih rualin pathawmna, Heta hi Mizo tlangval ka awm e ti loh loh ngam, hnam dangte zinga Mizoram leh a chhehvel thil au chhuahpui theitu tur erawh duhthusam a ni. Eng pawh ni se, Pu Tia that leh that loh chu hunin a la rawn hril mai ang. Party Nomination Committee Member of Parliament Rajya Sabha atana ruatin vawiinah hian official candidate tura ruat puanna hun ruahmanna a lo siam angin kan lo kal khawm a ni a. Vawiin a lo kal khawm zawng zawng te in za vaiin chibai ka buk cheu ni. Tin hei kan media lam te pawh an rawn kal a, a lawmawm kan ti hle mai a, kan thawm te an lo hria a, kan hruaitu ten helai hmuna lo kal tur te pawhin ngen nan lo siam niin ka hria a, in za vai chungah lawmthu kan sawi hmasa a ni. Kan print media te media hrang hrang vawiin a lo kal te chungah zpm party aiawhin lawmthu kan sawi e. Kei hi zpm party ah Vice President ka ni a, ka hming chu C Lalnunema a ni a. Nomination Committee in tun hunah hian MP Rajya Sabha atana candidate kan ruat puang turin min ti a. Vawiinah hian hei a van dawih thlak ka ti dawn nge ni? Kan hotute official thil pawimawhin an zin te a ngai a, vawiinah an lo kal tam hlei thei lo a. Pawi ka ti khawp mai a, kan party president Pu Lalliansawta hi Delhi-ah damlohna avangin a la awm mek a, tin a charge a damloh chhunga hun an aiawhtu Pu Lalduhawma kan acting president Shillong-ah NEC plenary session tel turin vawiinah hian a liam thla bawk a. Chutiang chu kan nih deuh nuai vangin tin Pu Vialajai Thanzama kan vice president A senior a nia ni pawh damlohna vai rawn kal thei lo va, tin kan Vice President tho Pu Lalmuanpuia Punte official thil pawimawhah lo zin chhuak bawk si a party thilah chutiang chu kan ni deuh nuai mai a, kan Treasurer pawh a lo kal thei lo bawk a, pawi kan ti khawp mai a, keimah deuh chauh hi AOB zingah chuan awm ka ni a, hotuten min han ruat a ni a. Pu W Chhuanawma kan Senior Vice President. Ani hi chu damlo hlun deuh hlek a ni vai kan lam hmaih palh a, in lamah enkawl mek a ni bawk a. Chutiang chu kan nih deuh nuai vangin kei deuh chauh hi ka lo awm thei a, chung avang chuan hotu ten lo puang mai lam in ti a, chu chu kan hun hman dan chu a ni ta a ni. Hei vawiinah hian Nomination Committee a tel te kan lo kal a, mi pahnih pathum han ding ve hrim hrim ilangin a tha ang a. Aiin Awle a lo awm e. Doctor Kenneth Chawngliana kan senior a ni a, consultant a ni a, tin Pu PB Lalsawmliana Secretary General a ni bawk a, Nomination Committee ah member secretary a ni bawk a ni. Tin member sawm lai kan awm a, ka sawi ang khan thil pawimawh hrang hrang avangin kan zingah an lo tel thei lo a ni tih kha kan sawi a ni. Hei MP Rajya Sabha inthlan tur hi Election Commission of India in May ni 22 khan press note a siam a, chutah chuan Mizoram bik atan hian nomination tihchhuah hun June ni khat a ti a. Notification tih chhuah hun. Tichuan last date of making nomination hi June ni riat a ni a, chu chu kar leh thawh tan khi ni. Kar leh thawh tanah khi chuan nomination file ngei ngei kha a ngaih tawh dawn avangin kan hotu ten tih ran a ngai e tiin nizan khan Chief Minister Bangla ah nomination committee te kan thu khawm a, lungrual takin thutlukna kan siam thei ta a ni tih kha vawiinah hian a hmasain kan puang a ni. Hun hmasa lamah hian tawngtaina han hman awm tak pawh a ni a, mahse kan han ngaihtuah a, a tawp lamah hmang ila tiin lawmthu sawina te leh kan candidate tana tawngtai sakna te pawh nih kha tul kan ti a. Chutah chuan zpm party-a kan adviser ni mek Pu Lalthazuala Rawite kan ruat a, Ani hian tawngtaina hun nakinah min hmansak dawn a ni tih kha kan puang bawk a ni e. Tichuan hei kam hnih khat leka kan sawi duh chu kan party hi Sangni 23 atangin ruling party kan lo ni ve ta a, Mizoram sorkar fawngvuantu party kha kan lo ni ta reng mai a. Chutah chuan kan party ah hian mi thar te pawh an lo lut chho ve zel a. Mi tha tak tak tam tak kha kawng hrang hrangah mi tangkai tak tak kha kan lo nei chho ta zel a. Election kan fight hma, General Election hma pawhin zpm party-ah kawng hrang hranga mi tangkai ram leh hnam tana mi inpe tam tak kan nei tawh a. Chung avang chuan tun tum Nomination Committee-a Rorelna kan han neihna pawh hian Rajya Sabha MP atana candidate tur han ngaihtuahna kawngah pawh mi tha kan neih tam avangin ngaihtuahna kawng hrang hrangin a kal kak ve nasa viau a. Thil tam tak han sawina hun kha a ni lo va. Mi tha an lo tam hian hei kohhran mi vek kan ni tho bawk a, upa inthlan thu hlah te pawh hian Upa atana tha an tam kha chuan rinaiin inthlan tlin mai te pawh hi harsa khawp mai a. Khatiang boruak deuh kha keini party hi kan ni a, mi tha, MP atana mi tling tha tak tak tam tak kan nei avangin khatiang thlan chhuah kawngah pawh han ngaihtuahna uluk taka kan sen kha a ngai a. Nomination Committee chuan nizanah zan dar sarih atanin meeting kan han nei a. Tluang takin inhnial buaina te, harsatna te awm lutuk lovin ngaihdan hrang hrang te kan han lak khawm hnuah lungrual takin thutlukna kan siam thei ta a ni a. Kan lawm khawp mai a, Nomination Committee member te pawh hlim takin kan meeting kan tin tlang niin ka hria a. Chung kawngah pawh chuan Nomination Committee member zawng zawng te chungah pawh party aiawhin lawmthu kan sawi a ni. Tichuan tunah hian puanna kan nei dawn ang a, ka puan zawhah hian party aiawha pangpar min hlansak turin Zonu President Doctor C Malsawmtluangi kan sawm ang a, chumi zawh chuan Tawlh loh puan ti mai ang, Sawl te min bah tir turin kan Secretary General Pu PB Lalsawmliana kan sawm bawk ang a, tichuan kan candidate kan puan zawhah ka ko ang a, tichuan chutiang chuan hun kan hmang dawn a ni. Zpm party in Member of Parliament Rajya Sabha atana Nomination Committee a ruat chuan June ni hnih nizan ah khan Chief Minister Bangla ah meeting kan nei a. Lungrual takin MP Rajya Sabha election lo awm tur atan hian kan party official candidate atan Pu K Laltluangkima Mission Veng kan saw kan ruat a ni, kan thlang ta a ni tih kha Mizoram mipuite hriatah kan puang a ni e. Amah lo ding sela. Ani hi la ding zel la. Kum sangkhat zakua sawmruk pathuma piang kha nia mission veng a ni a, a pa tlang hming thanga a ni a, chatuan ram in pansan tawh a ni. A chanchin leh engmah neuh neuh kha chu tun hunah hi chuan kan sawi lo vang a, kan party a mi senior a ni tih kha kan sawi bawk a ni e. Tichuan tunah hian helaiah lo ding sela, ka hmaah hian lo kal selangin pangpar min hlansak turin Doctor C Malsawm Tluangi party aiawhin Zonu President kan sawm ang e. Tichuan ei thla la ro. Tikhan lo la ding zel sela tawlh lo puan hi kan uar khawp mai a Mizo hnamin Mizoram tan a tawlh lohna turin tawlh lo puan PB Lalsawmliana kan Secretary General in tunah party au in lo bah tir ang. Tunah hian la ding sela chibai vek te pawh kan duh viauin ka ring a, amaherawh chu kan inhrethiam ang a. Party a EOB lo kal te, Consultant lo kal te, tin Adviser lo kal te leh General Secretary lo kal zawng zawng ten ti hian chibai kan buk ang a, keiin ka buk hmasa ber ang a, a bak kha chu kan thut dana awm dana zirin kan buk dawn nia. Aw tikhan lo la ding selangin tawngtai sakna leh Pathian hnena lawmthu sawina min nei sak turin Pu Lalthazuala Rawite Adviser an sawm ang e. I tawngtai ang u. Aw Lalpa, kan Pa duh tak min hmangaihtu, kan chunga rorel tu leh kan tana thil tha min buatsaih sak thintu kan Pathian vawiinah hian kan fak che a, kan chawimawi a che. Hun tha tak mai zpm te min pe thin a, tun dinhmunah pawh hian India rama rorel nasa bera thu tur MP candidate kan lo puang leh thei ta a. Aw Lalpa, heng min hruaina avang hian lawmthu kan hrilh a che. He kan puanna tana candidate ni awm tak te beisei na rilru ina kan thian te, An hming kan han lam thin te pawh an awm awm e. Chumi karah chuan Pu Laltluangliana Khiangte, Pu Laltluangkima Khiangte min lo pe a. I hnenah lawmthu kan hrilh a che. Hemi chhawp chhuak tura kan Nomination Committee te pawh an hah hle ang tih kan ring. An ni pawh rilru leh thlarau ei hruai avangin kan lawm a, i hnenah lawmthu kan sawi nawn leh e. Tuna kan thlan chhuah hi Aw Lalpa, Taksa leh thlarauah a tha ber e, a tling ber e kan tihna a ni hauh lo va. Nangmahni i kaihhruai tawn chuan Aw Lalpa, hna nasa takin a thawk ang tih kan beisei tlat a ni. Chumi atan chuan ama tan kan rawn tawngtai a, i hruaia i awmpui zel turin i khawngaihna kan rawn dil e. Tin Aw Lalpa, Helai lo kalkhawm te pawhin ama tha ti chaka i hruaina hmuhpui zel thei tura ama tana dil thei chung leh ding reng chung turin i khawngaihna min thuam zel turin kan Lalpa duhtak Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Umm hei vawiina lo kal khawm te hi party in thingpui leh a hmeh tui hnai tui ve deuh te pawh han hlui cheu kan duh a kan media lam te pawh an zawm khawp mai an lo kal kan chungah kan lawm a. Chhuak mai lo ilangin thingpui te pawh kan la in dawn kha ni an rawn sem dawn a. Tin, kan candidate hi hei tunah khan a hre thut kha ni ve tho bawk a, eng engmah te pawh sawi duh a nei anga kan sawm dawn a ni. Pu Kelaltluangkima, MP, Rajya Sabha atana candidate an puan tak thusawi turin kan sawm ang e. Pu Chairman leh Headquarters a kan hotute kan hruaitute zawng zawng leh vawinia party tana thahnem ngai te leh vawiini hmang tura media ho lo kal zawng zawng te leh neutral min hriatpui tura lo kal te a tawi zawngin kan vaiin hmasain lawmthu ka hrilh cheu a chibai ka buk bawk a cheu. Vawinia hianin nia ka rilruah eng nge ni a tak tak la thleng lo. Eng emawni la fiah lo ruai ang te hian ka awmin ka hria a, zepnak emaw nizan khan mu tha lo bawk nen. Chuvang chuan i ka sawi hnawk deuh nuai ang tih te pawh ka hlau hle a. Eng pawh ni se vawinia ka sawi tur ber chu in vai chungah hian lawmthu ka sawi a. A bik takin nomination committee te keimah min ring a hetiang anga Mawhphurhna chelh ve thei tura min han ruat chhuak tute chungah hian lawmthu ka sawi a, a ropui berah leh a hmasa bera sawi awm tak pawh Pathian chungah a ni mah mah a. Vawiinni thlenga hriselna tha min pe a, ram rawngbâwl thei tura tha leh zung, finna leh theihna min la pe zeltu Pathian chungah hian lawmthu ka sawi duh bawk a ni. Tichuan vawinia hian nia kan hai lovang a kan hre theuh a, he mi pasarih pariat a sawm dawn pawh ni maithei laiin helai dinhmun hi ih kan han beisei tlang kha a ni a, midang ka hriat ho hi chu ka tluk loh te vek, finna leh thiamna lamah pawh kei aia chungnung zawk vek an ni a. Amaherawh chu kumah erawh chuanin ka upa ber mai awm ang eo chu ka tia kumah ngawr ngawr chuan a bakah chuan kei aia fel tunlaiah phei chuan Gen Z te an tia thalai lampang hi miten an bawh em em tawh laia kei kum lamah pawh upa ber min han thlang ta hlauh mai hi ka lawm rualin lo beisei ve tu dang kei aia fel zawk te chungah hian ka inthlahrung em em mai a. Ih min lawmpui ve ka beisei rualin min lawmpui lutuk lo nih pawn ti ta mai ang. Ka hriatthiampui lutuk a ni. Anni aia ih ka that zawk dawn loh em avangin vawinia hian Pathianin leh kan hotute pawn anni ho tan pawh kawng a la hawng ve zel ang tih te ka ring a, ka beisei pui a. Chumi lamah pawh chuan Kan ṭanruala kan thawh ho chho zel pawh a ṭhain ka ring. Vawinia hian kei chu mi frank ang reng deuh mai ka ni a, tin nel awm lo deuh mai ka ni bawk a, min nel lo ṭhin a, amaherawh chu kan sawi duh chu party a kan inhman chuan nel awm a ngai tih te a ni a. Ih, biak nuam ni a ngai tih te a ni a. Khang zawng zawngah khan vawi tam tak ka fail tawh ang a, ka la fail chho fo dawn a, chu chu min hriatthiam pui ka duh a. Amaherawh chu theihtawpin ka inzir ve zel ang a, inzarah hma sawn ve hret hret thei turah pawh inngai ta ila. Chumi lamah chuan Dikna kal pel erawh chuan insiamrem kha ka tum vak lo vang a, mahse nangmahni tanpuina leh nangmahni tana thawh kawngah chuan theih ang tawkin ka inpawt fan ve zel ang tih kha. kan tiam duh cheu a ni. Tin, a dawt leh ah chuan kan party hi a ropui em em mai a. Hetiang ang tak party ropui hi Mizoram ah la ding ngai lo a ni. Chumi a tel ve kan ni chu kan van nei ka ti. Vawinia hian kan mla zawng zawng minister cabinet te an vai hian kan mla zawng zawng hi ti mai ang. Lawmthu kan hrilh nawn leh duh a ni. Vawinia hetiang dinhmun kan din theihna chhan te pawh hi Rajya Sabha MP tur candidate phur taka kan neih theihna chhan zawng zawng te pawh hi kan Minister te kan mla te thawhrim rah a ni a. Hetiang tak hian ram enkawlna kawngah hian hma min sawn puiin thil tha tihna kawngah hma la lo seng chuan kan party hi kan sawp rawp mai ang tih ka ring a. Rajya Sabha te pawh kan nei pha dawn lo a ni, chutiang chu a ni a, Rajya Sabha MP te pawh chutiang chu a ni a, chuvang chuan vawiinniah hianin kan mla te zawng zawng chungah pawh lawmthu kan sawi nawn leh duh a ni. Tin a dawt leh chuan party lama kan hruaitute hi lawmthu ka hrilh duh a, Party lama kan hruaitu kan tih khan President atanga hetah kawng hawngtu leh kawng khartu thlengin kan vai hian tawngtai khawl te pawh a ni a, kan vaiin lawmthu ka hrilh duh chauh a, hetianga chhum lo chat loa kan beih ngar ngarna a zarah vawiinni hi kan thleng thei a ni a. A dik tak chuan Kohhranah hian rawngbawltuah hian a lian leh ten awm lo kan tih ang deuh chiah hi keini party kal dan hi chu a ni a. Kan President ber Upa Lalliansawta, Pu Lalliansawta tengte hi minel awm tawp khawk a ni a. A dik lo chin erawh chuan tang tlat chi a ni lawih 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 bawk a. Kohhran kaihruaiin min kaihruai a ni ka ti mai thin a, chu chu kan ram hian a mamawh tawh hlein ka hria a, chutiang anga kal chu kan ni. Kan party hruaitute dawh theihna leh inpekna an zai dawhna avang hian vawiinniah hian kan tiang dinhmun hi kan thleng thei a ni. Amaherawhchu chu vanduaithlak tak maiin kan EOB te damlohna in a tlak buak hlawm a. Hei hi a pawi kan ti a, kan tawngtaina pawh kan hriat chhunzawm zel pawimawh em em mai a. Pu hei kan President Upa Lallian Sawta a ni a, Pu W Chhuanawma a ni a, tin kan Vice President Pu Zaithan Zama pawh luhai te neiin tiang hian chak lo takin tunah awm mek a. Chutiang ang chu kan ni thliai thliai a, tawngtaina party mipuite pawn kan hman tam leh zual te a chhang a. Amaherawh chu chak lo chung chungin chak lo ka ni tih inhria a, min hruaina avang hian kan sorkar lam pawh chak takin an kal thei thung a ni tih te hi kan ngaihtuah chhuah thiam a pawimawh hle in ka hria. Party chak pui mai nei ta ila sorkar lampang hi hmeh mih tumin chak zawk tumin party kal vut vut ilang chuan sorkar hi an che hlei thei lo ve zawk thei bawk a ni. Chuvain Pathianin kan chunga rema ruat dan hi a mak khawp mai a. Party lampang hetiang anga chak lo te a kan han kal te pawh hi a that zawkna a lo awm zel dawn a ni hi a tih te ka ngaihtuah a. Vawinia hian Pathianin kan party a hruai dan hi ropui tak a ni. Hun rei lo te chhungin hetiang ang hian Mizorama party lian ber ka hriat suan loh chuan Mizorama party awm tawh zawng zawngah tunah hian kan lian ber mekin ka hria a, chutiang ang hial chu kan ni a, a lawmawm em em a ni. Vawinia hian sawi tur a tam lutuk ang a, mahse ka sawi vek lovang. Lawmthu ka sawina chu in za chungah leh kan party mipuite chungah a ni a, tin hetiang dinhmuna min dintir theitu chu kan mla leh minister te an ni a, party lama kan hruaituten taima tak leh chhum lo chat lova office a thawktute leh tawngtai khawl te kan vai mai a, kan tih tur theuh secretary leh GS zawng zawng pawh Kan tih tur theuh kan tih tang tang na vanga vawiin ni thleng thei kan ni. Chuvangin an vaia chungah lawmthu ka sawi a. Tichuan kan hotu ten tianga min dah takah chuan Rajya Sabha MP te kan lo nih ve chuan theihtawp kan chhuah ang a. Pakhatna chuan ka finna lamah te, ka thiamna lamah te, ka huaisenna lam leh ka taimakna lamah te ka tling hauh lovang. Pakhatna chuan min tawngtai pui ka duh a ka ngen cheu a. Tin chumi bakah chuan thurawn min pe a. Min tawi awm a, i thufing zawk leh tha zawk tur a inhriat te inthlahrung miah lo a min hrilh zel a, i thawk ho pui atan vawiinniah hian kan sawm bawk cheu a ni. Tichuan Rajya Sabha MP chu a term te lo rei a, i kum ruk lai a ni a, i mi pakhat chauh state in kan nei avangin. Tih theih chu a tam lovang, amaherawhchu kan tih theih ve ang chin zawng zawng chu tih kan tum ang a, a tirah engkim kan hre dawn lo, a tawpah pawh engkim chu kan la hre dawn chuang lo, mahse hmasawn zel turin kan inzir anga theihtawp kan chhuah ve ang tih kha vawiinniah hianin kan hruaitute zawng zawng leh kan thu leh hla lo ngaithlatute zawng zawng ka tiam duh bawk cheu ni e, ka lawm e. Pu Kela Tluangkima hi party-ah nihna pawimawh tak mai chelh mek a ni a, PAC-ah member secretary niin spokesperson kan neih chhun a ni rih bawk a, party tan thahnem ngai takin a thawk thin a ni. Tin, hei thiamna lamah pawh graduate BCom a ni a, Saint Anthony College, Shillong atanga graduate a ni a. Synod-ah te thawk thinin hmun dangah te pawh training London-ah te training te pawh neiin tiang khan hmun hrang hrangah lo awm a, tin USA-ah te pawh chhungkua zu awm engemaw chen zuk awm kha a ni a, nakinah A chanchin kim chang chu kan la hre turah ngai ta ilangin vawiin chu sawi chiamna hun kha ni lem lo a, chanchin ziahna te pawh kan media lam te pawn la tlang zarh turah ngai ta ila a tha awm e. Tin hei nichina kan sawi ang khan vawiin a lo kal khawm te hi Rajya Sabha MP atana official candidate kan han puan lawmna ni pah fawmin thingpui leh a hmeh tui tak Buatsaih cheu kha kan tum a, hei kan candidate hian ka lo tum ang e ti tlat mai a, nisin khan a sawi lang chiah lo nain a rilruin a tum ning ka hria. Pawisa rawn ah lo leh a ba haw mai ang chu kan ti ve ngawt a ni, khan hrilh chawp tawp mai ang aw tikhan kan zavaiin kan inhaw ang a, tiang chuan hun zalen deuhin kan hmang chhunzawm ang a. A tawpna bera kan sawi duh chu hei zpm party te hi party thar lam tak mai Sangni 17, August ni 15 a din chauh kha kan ni a. Ram tana thil tha duhtute kal khawm, party hrang hrang a lo awm tawh te pawh kan ni a. Tin, pensioner te, kohhran lama rawngbawltu pawimawh tak tak te, tiang khan neutral kan han tih chi atanga lo kal khawm te kan ni a. Chuvangin kan party hi party naupang tak kan nih avang hian zei loh riau te hi kan nei a, thiam loh riau te hi kan nei a, heng kawngah pawh hian mipuite, Zoram mipuite min finchhuah zel turin kan sawm cheu a. Vawiina kan MP Rajya Sabha atana candidate a kan han chhawp chhuah tak pawh hi thurawn kan pek thin te pawh kha a tul ang a, kan ram tan, kan ram leh hnam tan huaisen taka Pen chhuak turin party chuan kan beisei a, zpm tan a ni tawh chuang lo, Mizoram tan a ni tawp tawh mai ni. Chuvangin Parliament tah te pawh huaisen taka kan ram leh hnam chhanchhuahna tur atana thawk turin party chuan kan beisei a. Tin, Mizoram mipuite pawh hi zpm party chauh lo te pawh party hrang hrang te hian kan ram tana tha tur hi kan ngaihtuah tlang zel ang a, thurawn inpek a tul pawhin thurawn kan inpe ang a. Kan ram hi a dam lo mek kan ti a, a lo dam zel theihna turin bul kan tan tawh a, thahnem ngai taka kan ram leh hnam hmasawnna turin a damna turin zpm party a ka lungrualpuite bakah pawh Zoram mipuite kan thu leh hla lo hre phak apiangte vawiinah hian party aiawhin kan sawmin kan ngen cheu ni e, in zavai chungah ka lawm e. Tichuan kan ding anga. Tawngtai rualna in hun kan ti tawp ang a, Lal Isua'n tawngtai dan min zirtir a in tawngtai rual ang u.